Khawngaihna leh dan chu. Abrahaman Hagari a nei a, Ismaela a hring a. Galatia bungli chuan heti hian a sawi a, Nimahsela, bawi nu laka mi chu tisa dan angin a piang a, bawi lo nu laka mi erawh chu thutiam avangin a piang a ni, tih hi. Chung thu chu tehkhinna a ni. Chung hmeichhia te chu thuthlung pahnih an ni. Pakhat chu Sinai tlanga mi, bawi ni tura fahringtu chu, chu chu Hagari a ni. Tin, Hagari hi Arabia rama Sinai tlang chu a ni a, Jerusalem, tunlaia awm nen hian angkhat an ni, a fate nen bawiah an awm si a, tiin. Thu dangin, Hagari chuan dan ai chu a awh a, dan chuan Pathian thil phut ai chu a awh a, thusawm pek chuan mihring laka Pathian thil phut ai chu a awh a, Pathian chuan hei hi kha kha a duh a, dan zawm chu enge a awmzia? Dan zawm awmzia chu Pathian hnena thil eng emaw pek leh Pathian tih lawm chu a ni. Mahse, Galatia bungthum chang sawm chuan heti hian a sawi a, Dan thil tia awm apiangte chu an chhe hnuaiah an awm si a, dan lehkhabu a thuziak zawng zawng anga ti tura awm reng lo apiang chu an chhe dawngin an awm thin tih ziak a ni si a, tiin. Thu dangin, Pathian ka ti lawm ang titute chu an chhe dawng an ni. Engvangin nge an chhe dawng an nih le? Hei hi a chhan chu amah in Pathian a ti lawm thei lo va, Pathian ti lawm tura a tlin loh vang a ni. Bible ah hian dan hi tisa nena inzawmin sawi a ni fo va. Rom bung sarih hi a dik takin dan chungchang sawina a ni a, tisa chu enge ni? Mawl thei anga sawi chuan tisa chu mahni beihna a ni. Tisa chu mahni a ni. Dan zawm kan tum apiangin tisa ah kan awm a ni. Miin ama beihna hmanga Pathian tih lawm a tum apiangin dan chu a lo awm a. Mi tu pawh ama tisa theihna hmanga Pathian tih lawm tum chu Pathianin a lawm loh chu a ni. Hei hi Hagari leh Ismaela ten an ai an awh chu a ni. Hagari chuan dan ai a awh a, Ismaela chuan tisa rah chhuah ai chu a awh thung a ni. Abrahama chu ringtu a ni a. Pathian tih lawm leh Pathian thil tum hlen chhuah tumin a bei a. Pathianin fapa nei turin amah chu a duh a, amahin fapa chu neih tumin a bei a. Hei hi Pathian duh zawng chu a ni lo vem ni? Pathian ti lawm turin a ti a ni lo vem ni? A dik lo thei dawn em ni? Amah erawh chu Paula chuan heti hian a sawi a, Bawi nu laka mi chu tisa dan angin a piang a, tiin Galatia bungli chang 23. Pathian duhzawng chu tih tur a ni tih chu a dik ngei a, mahse a pawimawh chu tu in nge a duhzawng chu ti ang tih chu a ni. A duhzawng chu keimah nin tih kan tum chuan a rah chhuah chu Ismaela a ni. Abrahama chu a dik lova, a thil tumah ni lovin a tih danah a ni. A thil tum chu Pathian thutiam puitlinna hmuh chu a ni a, Mahse, ama chakna hmanga tih puitlin a tum chu a dik lo a ni. Tunah chuan kan fiah ta a, Pathian chuan ama duh loh zawng titute chauh a hnawl lo va, ama duh zawng titute ngei pawh anmahni duh dana an tih chuan a hnawl tho dawn a ni. Kan sual chuan Pathian kan ti lawm lo vang a, kan tisa a thil tha tih kan tum pawhin Pathian chu a lawm chuang lo vang. Pathian chu kan ti lawm nge ti lawm lo tih chu kan tisa leh hringnun bitumna ah Kraws in hna a thawh leh thawh lovah a innghat a ni. Pathian, engmah ka ti thei lova, eng atan mah ka tling lo, nangmah chu ka en thei chauh che a ni tiin kan sawi em? Mi tu pawh Pathian ring tak tak chu a tisa duh danin a chi ngai lo. Pathian chu hnathawktu lu ber chu a ni a. Pathian tilung ni lotu ber chu a hnathawhna-a a hmun luah khalh chu a ni. Hei hi kan dik loh fona lai chu a ni. Kan ring thei lo va, kan innghat thei lo va, kan nghak thei lo bawk. Engkim hi Pathian kutah kan hlan thei lo va, hei hi Pathian laka kan tihsual zungpui chu a ni. Abrahaman Sari lakah fapa a hring dawn tih chu Pathianin a nem nghet a. Galatia bungli chang 23 chuan heti hian min hrilh a, Bawi lo nu laka mi erawh chu thutiam avangin a piang a ni, tiin. Bawi lo nu chu Sari a ni a, Hagari chuan dan ai a awh a, Sari erawh chuan khawngaihna ai a awh a ni. Dan leh khawngaihna inkara danglamna chu enge ni? Keimahni in thil kan tih te hi dan chu a ni a, keimahni tana Pathianina thil a tih te hi khawngaihna chu a ni. A mawl zawngin sawi ila, Pathianin kan tana engkim a tih hi khawngaihna chu a ni. Keimahnin kan tih chuan khawngaihna a ni lo. Pathian chauhin keimahni tana a tih chu khawngaihna a ni. Khawngaihna chu Bible-a hrilhfiah a nih dan chuan dawhtheihna leh tuartheihna hi a ni lo va, keimahniin engpawh kan tih hi a ni hek lo, thil eng emaw bik Pathianin keimahnia tih hi a ni. Pathianin hna bik Abrahama chunga a tih duh chu Sari laka Isaka hrin chu a ni. Isaka chu Abrahama hrin tur a ni a, mahse khawngaihna leh Pathian thutiam kaltlanga hrin tur a ni. Thihna lovin nunna a awm lo. Genesis bung 60 chuan Abrahama'n Ismaela a hrin chuan kum 84 upa a nih thu a sawi a. Khatih hunah khan a tisa chakna leh a pianpui chakna chu a la awm a. Hei hi Galatia bung liin Ismaela chu tisa a piang a ni tia a rawn sawi chhan chu a ni. Genesis bung 21 chuan Abrahama'n Isaka a hrin lai khan kum za upa a nih thu a sawi a. Rom bung li chuan Kum za vel a lo tlin chuan Abrahama chuan a taksa thi tawh anga awm chu a ngaihtuah a, Sari chin pawh a ngaihtuah bawk a tiin min hrilh a. Thu dangin a tisa chakna leh a pianpui chakna chu a bo tawh a ni. Abrahama chuan fapa hring turin chakna a nei tawh lo va, Sari lahin a nei hek lo. Hetih hun hi Pathianin Isaka pian hun atan a thlang a ni. Hemi awmzia chu Abrahama chuan amah chu thi mekah mitthi tawh angin inngai se a duh a ni. Tichuan, mitthi hnenah nunna petu Pathian chu a rin theih nan leh thil awm lo pawh awmah a ruat theih nan, Pathian thil tum chu Abrahama'n pa a ni lo tih a inhriat theih nan a ni. Thil ngaihnawm tak chu, amah chu pa ni turin Pathianin a duh a, chutih laiin amah chu pa a ni lo tih hmufiah turin a duh thung a. Isaka a pek hmain Abrahama pianpui chakna zawng zawng chu a bo vek hun a nghak a ni. Hei hi Pathianin keimahnia hna a thawh duh dan chu a ni. Kum 14 nghah ngai pawh ni se a la nghak cheu dawn a ni. Keimahniin kan ti thei lo tih kan hriat chhuah hun leh keimahni chu mitthi ang chauh kan ni tih kan inhmuh hun chu a nghak a ni. Chutah Isaka chu kan hring ang. Vawiinah hian min hmang thei lo, a chhan chu kan hun a la thlen loh vangin. Pathian chuan a duhzawng tih puitlin chauh ni lovin, Amah atanga chhuak tih puitlin pawh a duh a ni. Thurin leh hriatna chauh kan nei a, ka tlawm e, ka thi a, ka ti thei lo a ni tia sawi theihna hmuna hruai thlen kan la nih ngai loh chuan ani chuan min hmang thei lo va, Isaka chu kan hring thei lo va, a thil tum chu kan puitlin thei lo a ni. Isaka hring tura thil pawimawh tak pakhat chu hun chungchang hi a ni. Kum za kan tlin hma loh chuan Lalpan min hmang tak tak thei lo va, Krista chu kan tarlang thei lo va, he leiah hian Pathian hriattirna chu kan vawng thei tlat lo a ni. Hei hi keimahni chungchangah engkim a zawh fel hun chu a ni a. Chu ni chu a lo thlen hma chuan kan hnathawh tinreng hi Ismaela a ni vek mai a ni. Tuna zawhna pawimawh ni ta chu Ismaela nge kan duh a Isaka tih chu a ni. Ismaela hrin chu a awlsam a, Hagari ang kan nih chuan engtik hunah pawh Ismaela chu kan hring thei reng a. Hagari hmang chuan thil tih a awlsam a, Hagari ang kan nih chuan keini tan nghah a ngai lo va, mahse Sari ang kan nih chuan kan tan nghah a ngai a ni. Ismael a hring tur chuan miin a nghah a ngai lo va, mahse Isaka hring tur chuan nghah a tul a ni. Miin Pathian thutiam, a hun ruat leh amahin hna a thawh chu a nghak tur a ni. Tu pawh Pathianin hna a thawh nghak thei lo va, Pathianin hna a thawh phal lo va, Anmahni tana Pathianin hna a thawh pawh nei lo te chuan an kut khing hnih chu Ismaela man turin an phar chhuak a ni. Tu pawh Isaka neih duh chuan Pathian chu an nghak a, keimahniin engmah kan tih theih loh hun, engmah ti thei lova kan awm hun, keimahniah kan beidawn der hun chu a la thleng ang. Chutih hun chu keimahniah Krista chu a lo lan chhuah pumhlum hun chu a ni ang. Thlarau lam hnaah chuan Engzat nge kan thawh tih lam a ni lo va, Lalpa hnathawh chu engzat nge kan hlawkpui tih lam a ni zawk. Thlarau lam thilah chuan Pathian hna leh mihring hna chu thil hrang hlak pahnih an ni. Pathian hnathawh hlutna leh mihring hnathawh hlutna chuan danglamna zau tak an nei a. Amah atanga lo chhuak chauhin thlarau lam hlutna a nei a, amah atanga chhuak ni lo tawh phawt chuan thlarau lam hlutna a nei lo. A ni leh Ismaela chu enge ni? Ismaela chu thil eng pawh a hun hmaa piang chu a ni. Miin amaha thil a tih te chu a ni. Ismaela chuan awmdan pahnih a nei a, a hmasa zawk chu lo chhuahna dik lo a ni a, a pahnihna chu a hun a la thleng lo chu a ni. Thlarau lam thilah chuan hun hmanga min fiahna aia fiahna hau tak zawk a awm lo. Pathian chuan a hun hmaa Ismaela hmuh chu a lawm zawng a ni ngai lo. Thu tlem kan sawi thei emaw, thil tlem kan ti thei emaw, chungte chu Pathian atanga chhuak anga lang pawh ni se. A lawm chuang lo vang. Pathian thil tum chu Pathian hun ruatah Pathian thil tih theihna hmang chauhin tih puitlin tur a ni. Hei hi Isaka nih phung chu a ni. Pathian hun leh Pathian thil tih theihna nih phung chu a ni.